tum video chu Andaman kan han Andaman Nil Island kan awm laia kan hmun tlawh leh kan kalna vel kha ka rawn ti lang dawn a ni. A hmasa berah chuanin Laxmanpur bridge natural bridge awmna sunset point an tih ah khan kan kal dawn a hei ka thiannu nen kan kal a ihh a hmun hma hi a nuam lutuk a nghal a na aw thlen hma hma hian tlemin kan awmna atangin hla deuh hlek a chuanin hemi islander ho sumdawnna tlangpui chu heng hi pearl atang te leh coral leh seashell leh tih vel atanga ih thil siam chhuah jewellery siam chhuah te bag ang chi zawrh te hi islander tam zawk sumdawnna a nia islander hrim hrim hi chu an tam lo a mahse khualzin hi a hip em a a hmun vel hianin khualzin hi engtik lai pawh hian an tam a an awm reng hi ni deuh tawp mai a nih chu ih resort a tam em em a a full reng ringawt season time phei chuanin ah hei walk in hi an tam thei em em a ni chu chuan hei hi ih Laxmanpur beach an tih chu a ni ta a sunset point a ni tak na chu sunset hmuh tur a awm lo helai kan kal ni hian khua a dur em a chuanin hei tia khua tura ruah an tlak neuh neuh pawh hianin awm hi an awm reng a kal hi an tam thei lutuk a chuan kan kal lai hi low tide a lo ni hlauh a low tide lo chuan natural bridge hi thlen theih lo a ni chuanin hei helai mi hi natural bridge an tih chu nia hei hi tui phone ih high tide in a siam a ni. Kan kal lai hianin khua dur lutuk a duh angin hei a lang mawi thei lo a thlalak pawn maw khaw dur ni eng kha a awm vak lo a kha vang hianin a mawi thei vak lo mahse a hmun a awm chuan a nalh lutuk tho. Laxmanpur beach hi Rogi beach kan tih ang chi hei lung hlir lung ih seashore kan tih ang chi hlir kha ania a chen theih loh a a view chiah hi a ni mai ta chuan rannung chi hrang hrang ih tuia cheng chi chi hrang hrang hmuh tur hi a awm a hei hmuh tur chu tam ve lutuk tho ta chuanin a lung te hi a hriam lutuk a pheikhawk bun lo chuanin kal ngamna chi ni lo ka tia mahse vai thenkhat hi chu slipper nen te pawn an kal hawn hawn tho a mahse an rawn pilh haw pheng phung ve zel tho a. Aw he lampang hi ih sunset point kan tih lam zawk ih sunset point a tak zawk lam chu a ni ta a mahse sawi leh sawi hnu hemi kan kal ni hianin umm khua tha lo a ni a sa lo a ih sunset hmuh tur a awm loh vangin kan va tei kual ve mai mai a saw saw lai sawn mihring an awm a ih sawng ho saw ih tui chhunga hnim ang te leh starfish ang chi ho te khan lo enkual a keini chu heng tiang tui dai tura kal tur hian kan inruah hman lo lutuk a a chhungah chuan lut ve tawh lo mai ang kan tia hei pheikhawk buh pum nen mawza te nen kekawr tluan te nen kan kal deuh thup bawk sia khatianga lut tur chuanin intih huh vel kha kan peih si lo a chuvang chuan kan han tei kual ta mai mai a. Thla te kan la pang a kan tia chuan kan va phei ve a haw leh tawp aiah kan tia a la hma ve deuh tho bawk nen maw chuan hei hi Tluangi ka thiannu Champhai khua a nia amah nen hianin umm roommate kan nia hna kan hnathawhna kan inzui bawk a lenchhuahna kan inzui bawk a kan inzui tam ve mawlh mawlh khawp mai amah nen hi chuan maw. Henglai mi local people ho hian eizawnna pakhat leh chu sangha man hi a nia chuanin henglai hian sangha man an tam thei khawp a saw sawnglai vel ka koh ve ve te hi sangha man ho an awm a tilai velah hianin hei chhunah nen zanah nen an de ve ve reng zel sangha hi engtik lai pawn an a awm ve reng aniang ti mai ang man tur a awm ve reng an man reng eizawn nan an hmang bawk a maw. I pawh signal ka nei vak lo. Chuan octopus te kan hmu nih chu maw nichinah khan chuan mahse octopus ho kha an tel tuk a helai a lang thei hnai vai ang ho kha chu hei an tui hmel tham lo nih chu hei tui chen chi an an tui eng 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 emawni an in guide a maw eng emawni an man dawn a nih hi. Chuan helai hi lung bial deuh te a awm a maw a bial ke sawlai saw lawng a kal vawng vawng mai. Khawmaw chu tih loh hawi teh. Bharatpur beach hi water sport activities ti duh tan te chuanin helai hmun hi helai hmunah chiah hian sport activities a awm ta a lai ih entir nanin jet ski te scuba diving te glass bottom boat ang chi te khatiang ang chi ho kha a tih theih chuanin helai hi jetty station a ni bawk a entir nan havelock atang leh port blair atanga rawn lut leh chhuak ho kha hemi atang vek hian an lut in an chhuak a nih chu. Ka sawi tawh ang khan heng lai mi ho sumdawnna chu hei tiang ang chi engtin an handmade ang chi te leh bag ang te leh seashell ang chi te hi an zuar a tourist an tam em avang hian thil hi a tlawm chhe zawk zawk lo a heng te pawh hi cheng za sarih leh sangkhat man ang bawr vel te ania thil chu tlawm deuh deuh te pawh awm ve leh tho bawk a. Hemi hi eng nge nge ka hre chiah tawh lo mahse hemi ah hianin tum reng vangin Sitapur beach kha kan va thleng phei lo a ihh kan chaw ei kham kha tei mai mai ila kan tia kan tei mai mai kha kan kal thui ta deuh a kan hnaih ta sa sa kan tia va thleng phei ila kan tia chuanin kan va kal phei a hei heng lai te hianin buh hmun a niin ka hria hei hi a nawm hmel tawp a Mizoram a ang reuh bawk sia. Mahse mimal ram a nih vang khan kan han kal lo a, mimal ram chu ni lo se chu khi khi lai a pawngah te khian ka han kal chak tawp a nih chu a nawm hmel reuh lutuk a maw. Nilai len hi thliarkar lian tak a ni lo a, mahse resort leh restaurant leh umm hotel hi a tam lutuk a ih tlawhtu an tam avang hianin chuanin ih hei. A thliarkar hi a lian lo a, a dung zawng hi kilometer sarih leh chanve kilometer riat vel a ni ta a, chuan a vang zawng hi kilometer nga leh tih chauh a nia chu tereuh te ni chu. Sitapur beach chu kan thleng a, hei hi a kalna pangngai a nia chuanin ih hei hi hotel atanga a kalna hotel hemi chu private ram a ni tawh mahse kan va kal chhin hrim hrim a umm he lampang atang a pangngai atanga view leh he lampang view hi a inang lo vel tawk a a inhahdam hleih ti mai ang a view hi a indanglam hleih lutuk a ni tawp mai hei an mahni an hmun hma vel hi an ti nuam reuh tawp a thlalakna tur vel te an siam a chuanin hei sitapur beach chu nia chuan hei sunrise point ka tih kha sunrise hi kan hmu hman lo a. Kan thawh pangngai hrim hrim pawh hian sunrise hi chu kan hmu hman lo hrim hrim a, khami va hmuh hman kha chu kan tan hian a ngaihna a awm lo hrim hrim a nih chu. Chuvang chuanin ni tlak lamah hian kan kal hman ve leh chauh thin, hei pawh hi chhun lai a nia chawhnu lam pang a ni tawh a, hei an thutna siam a nia heng te hi chuan an thutna siamah te hian kan han thu chhin ang e. A hahdam thlak ve lutuk hetiang ang hmuh theih maw nitin. Hemi chu ni lo hemi thla karah hianin tui bak hmuh tur vak hi a awm lo ti mai la hetah kal ila tui ah a tawp a helamah kal leh ila tui bawkin a tawp leh a khatiang kha a ni mai a mahse a ninawm chuang loh hmuh ngun ditin hmuh pawh khan a ninawm loh a nih chu. He lampang hi chu mi hi zingkar an kal hun a nia ih zing ni chhuah hma darli leh minute sawmhnih ang velah te hian an va kal thin a chuvang chuanin hei ih thil dawr vel kha a awm vak lo anih chu bakah he lampang hi signal kha a tha lo hrim hrim a heng ih tourist rawn kal te hi ih U_P_I leh card vel zel hian thil an lei thin avang hian he lampang hi chu thil han sum dawn vel hi a buaithlak lutuk a chuvang chuan thil zuar leh tih vel kha an awm lo bakah chu mi kal hun zing kar ania mi an tho hman lo maw khavang khanin thil han lei mai tur te kha a awm lo a tin thil ei duh ang te kan neih chuanin. Ih saw lam atanga inken phei lawk sa deuh te kha a ngai ve thin a nih chu. Hei a hmun hi hei pawh hi rocky beach deuh tho chu nia mahse saw lampang a piah lam saw chu sandy beach a ni leh thung a rocky beach hi thui lo a helaiah hian maw hei tui fawn a hmuh nawm thei lutuk a ni tawp hmuh nawm a ni tawp mai. Chuanin hemi video ah hianin umm hun eh aw hun khata kan kal kha ka dah lo a a ni hrang hrang ih ti mai ang hun hrang hranga kan kal kha ka dah khawm a ih hetiang ang vel hi ka ngaihtuah pha lo a chuvang chuanin umm hei ka la mawl ve tawp a nih chu chuan khang ho kha ka dah khawm dawn ka dah khawm a nih chu. Mizoramah te heng tiang te kan hmu ngai silo keimahni tan chuan thil thar vek a nia hei thil eng pawh kha hmu ila a hmuhnawm kan tih em em vek a nih chu leh thil mak hi kan zawng a nih chu maw keimahni tak hi kan nuih zawk thlak. Chuanin Sitapur beach pawh hi umm low tide laia kal chi a nia high tide lai chuan a kal chi vak lo a umm tuna kan kal lai pawh hi low tide lai a nia hei high tide ah chuanin hemi lungpui te hi a chim vek thin avang hianin a hlauhawm ve thin a nih chu maw chuanin tui fawn hi a nasat viau phei chuanin sangha lian deuh deuh te hi a rawn theh chhuak ve thin nih chu tui fawn hian a hma kan kal pawn hemi lung sawmi lungpui chung zawkah sawnin sangha lian deuh hi a lo theh chhuak a mahse kha kha uiin min chuh daih a ui kha kan ngam lo a. Thil pakhat mak deuh mai chu Andaman ah hianin Port Blair vel hi ni em ka hre chiah lo a ni ve em ka hre chiah lo mahse Neil Island bik hi khawchen hi a sawi hleih theih miah lo a ih hei mikhual rawn kal te pawh hianin mak an ti thin a nih chu zing lama ni sat viau te pawh hian chhun an rawn sur leh tawp zel a nih chu hei thlasik ang ah te pawh nia ih. Ih ruah sur hun rainfall kum tluan khan rainfall a ni deuh tawp ih a duh hun hun a sur tawp zel. Hei hi ka thianna lo ania maw. Saw lai sawnin lung a awm a thla kan lak pui a kan lak khan vek chau in hmuh ve han ka it thei reuh sia. Hei slipper inang te kan nei a Ti hi vawiin chu a phai em hi a sang lo la tuk a sawlai velah sawn lung lian deuh deuh a awm a chungah chuan chungah khan lawn a maw a inchhawk lai vel mawi theih lutuk. Tiang ka shoot sak pah che ni mai kal zel rawh. Ui lo zai. Aw zai pah char char ang ngai. Ke hming a tel loh chuan beach a kal thei lo. Ui saw lai lung velah sawn mermaid rawn thu thut che. Kha min lo lak ve lak teh. Lian dawn lutuk a bul chu khutah a awm dawn. Ui saw lai lung chu maw kan zoom ang e aw ha khat te keng teh pakhat chauh kha chu ka control thei um saw kan kal dawn tho maw saw ah sawn hei lai bharat te a lung an hmuh thin chu hei chuan theihna ang tak tak passenger phur a ni ta chu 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 eng lung nge pawh ka hre chuang lo a. Lung a awm bawk a mahse a ding tawp a se dinna pawh la rei chuang lo a thla kan la pui chak a chuan ka ve chak hrim hrim a chuan ve chak hrim hrim a nalh deuh phei hmanlai pirate ho awmna thin lawng kan tih ang kha nia chuvang chu nia ka hmu ve chak a ka lakpui na chuan. Helai hi chu khawilai hmun nge pawh ka hre lo ih hemi ni hianin ka off day niin ka hria chuanin aw ka off ah chuanin Rempuii leh Famkimi ka thiannu te pahnih kha an break lai a ni hlauh a chuanin kal mai mai ang u an tia chuan ramhnuaiah hian min hruai lut a chuan hemi ah hian kan chhuak daih a a mak ka ti lutuk a mahse nuam reuh phian. Hetiang pangpar te hi hei lung khawk rawk deuh karah hian a par mawi thei reuh sia mahse par hi sin lutuk a lang chiang vak ta lo a hei lo in post ve lawk a ni hi. Ka thu rawh sawtah sawn a thawt thei lo.